Nula kumsom paruk leka upay ganggubay kathiwadi hi zaile lam thiam takaniya atumber chu Bollywood star ni ve aniya atuma chuan chiang ve hle in film star ro pui tak ang chuan ama hun aswang to thina kathiwadi chu zaya lamin azei thei view maya alam thiam na chu mangtang kain ngai zong po amel phu lovin anei thave thina film star ro pui ni chu atumber ni ve in ahun tamjok chu inzirnan amanga azai thiam ba ka apian chu nal vele in gangubai kathiwadi hi anram lai laki ani bermai ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khong ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shram ang u kathiwadi chu an bialpa senior lampang nei ve in a bialpa chu ramnik lala aniya ramnik lala chu an Mumbai lama kalila film star ni theinan ka tran puyang che milar le film siam thin mel riat kanga mai ti ina hrila gangubai kathiwadi ipo chu na bialpa arin le mangai thu chu lo zomin Mumbai lama kal chu adua film star ni tum chu na bialpa azui chuak ta ani gangubai kathiwadi ite chu an Mumbai ko pui chu panin a bialpa laka chuan arin na zong angata khopui an thlen ma zong chuan in thalel taka in ko in khopui chu an thlenga ramnik lala chuan kanute kan mudonia film siam thina niya apui theyang cheti in building pakhat chu an pana an thlen nu chuan ta hiani omanga iom zel dan tur chu an hrilang cheti in abial nu chu achu asan daya gangubai kathiwadi chuan ngai thatlo na po nei lo chuan abial pa thu angin a oma nima sela room pakhata kalkhum ni in film chang tu reng in an lo kol lova kathiwadi chuan ngai thatlo na nein ata na room chu asan atuma nima sela tlai to in abial pa thangkama a okta ani gangubai kathiwadi chu ama leitunu chuan ronti harin tui chuan athea ibial pa khan cheng sang khatin kan ne na akhral che tuna chung kan ta inito ina ber chu muchunga tho anga yang mi pa tilom thiam la tuna tang hian full time in IKS to ang ti ina rila gangubai kathiwadi chu abial pa chuan bum chuakin khopuya mani inzuar tur chuan a hral daya bial panei fulo ra seng ve in gangubai kathiwadi chu ti luina mangin a inzuar tran to don ani gangubai kathiwadi chuan a taksa chu i viau ma se ti luina manga zuar tranin ni tin mi pachi sang amut pui thina ti sa chak na nei lo changa ma se inzoranga tlata wang chuan peilo chung pon a si ve zela inzor chu nga ya nei har ve le in mi patrop tak ten an dor ve renga KS ni hi alan angot ang aya hreom ni in nitin marcha ei ang ngara khosaka ngaya ama ang thova an bum kamli in en chuan in kom ngein an salta na hmuna tanga chua chu an chak view maya nikhat chu mi padang lambik dor tu nein chu pa chuan soi sa rep pa in astra tu ta gangubai kathiwadi chuan tuar topin anom dana na ati view maya mi pachi sang in ang lo tak dor tu an nei thina wang chuan an mai aduk cher chur fo maya khemle liam an nei reng thin ani bermai gangubai kathiwadi chuan ama trampui theitu tur zong ve rengin nikhat chu mob boss rahim lala atonga aliam te chu mu in achunga thil thleng te chu a hril fai veka trampui angai thu soin rahim po chuan alo khongaya kathiwadi chu trampui ve in an omna hmuna chuan a kalchila an mani man khom tu chu soi sa hrepin kathiwadi tan chuan a beya kathiwadi po zalen to in achunga thil thlenga wang chuan ngai tuana thar aneya ama anga meichhe bum tok ti luina manga inzuar thin te tan thok ve in meichhe te in nem na le thamon na chu ani chowa meichhe ta na thok zelin bialpa la no pang tak pakhat hi aneya meichhe inzuar thin ani wang chuan mi pa tu po hiam musit vekin ti sa tak bakin an ngai zong ngai lova KS ani to awang chuan a beng bak a virgin to lo ani bermai kathiwadi chuan nun chu mang ve zelin khopuya chuan a khosa topa
mei chia te tam pol dinin a bial pa nen po aning kop zela ni masela thinlung takin mi pa aring thei to lova kum som pahnih laia veinu chuan a chung te chu kol hmanga bevele in anu chuan a pa a boral to thu chu alo hrila engma soilova ikal bowa wang hian kangai dam ngai lawang che tia hrilin gangubai ka thiwadi I chuan a chunga thil thleng buma to dan te chu hril atuma ni masila hril lo chu thazo ka hria in apa thi na chu atur ve khop mai gangubai ka thiwadi chuan politics po tuichil ve in mithil ti thei tak ani ve to a ahun masalama no chi zuar ni ma se anun hluya wangin a in ti chedu lova thatak anun mang ve zelin school no pangle me chia te chu angai sak mm3 na school no pangte tan sarkar angiat nei trinin mire theizok te chu atran pui ve renga rorel na ma din sakan ngai pon tlan chengai lo vin hun chu amang ve zela me chia ten mi palo zat angal lo ve theinan thei top chu in mi pale me chia te hi karin tluk reng ti in asoi thrina me chi an ni awanga an lo atlem bik chu do tlatin me chatam tak in nga na le him na ber ani ve to ani gangubai ka thiwadi chuan me chano pangte chu thataka nun mang tura hrilin mi paring hal mai lo tur chuan a hrila a thianu kamli kha nau te nein rai che in a borala ka thiwadi chuan a fa chu mani fa anga enkol sakin anun chu le khabu chu a ve renga tuma ka hring nun le KST le khabu chu ziak tran ve in thu patum to big lova van tlang in khop na te chuan thu soi thinin KS kan I wangot in ka kholo big lo dikna le chan vo kan nei vek ti luina manga in zuar me chano pangte tran pui hi ka tum le dam chan ani me chia te hi herama hi mi zalen le him kan ni ve turani ti in a soya nungzui tu po nga ve to le in KS atangin mi ro puya achua kan I bermai gangubai ka thiwadi chuan thuwa soi that eba wangin ngai sang tu anei thar zela politician te pon mel hriat ve tranin athu soi chuan rampui adap chuaka KS ni thin ni ma se anun hluya wang chuan mi thazoka achuaka politician te chuan ron tlo ve rengin an party faksak tur chuan an nge na gangubai ka thiwadi ero chuan an rilru adiklo ti hre thein bidiklo na chu han fakchiam ka atum bik lo ani gangubai ka thiwadi chuan Delhi zin tumin India ram prime minister mu atuma me chia ta na ding thina ni wang chuan me chia te himna turingot ngai to in prime minister nen chuan anin muwa me che in zuar te hi tran puyan ngai mani du thu alo in zuar te hi chu thu ran ni se ti luina manga in zuar hi antamasin ti in malaka ngai thu chu a hrila prime minister chuan kan lo ngai tu adon nia me chia te himnan thei to pan chuang ti in gangubai ka thiwadi irot na chu alo poma anun malama KS ni ma se beidong du lovina thazong in hun amanga gangubai ka thiwadi chu me chia te thlamuan na beranita ani